Kan nu hi Tuidama Middle School head in a zawm a, a thawmhnaw teng te pawh kan inah an room ah a la awm thlap, a la inkhai thlap e. E tunah a la inkhai thlap maw? Aw a la inkhai thlap e. E kan phui sui khawp mai hei kan hotute thu thap mai. A hei Samson a Samson enge i ha em in motor chuan na te ha lo lo e aw i rui lem lo maw tur vel khan i pavalai an ti na tlat chhan che hi an sawi teh kha kan kan lam na kha aw an ni hlawm aw kan inpawlh aw kum 11 atanga kum 70 pahnih kar kan la ni reng. Hei RS an a vlog a vlog na tur hi maw inti lang lawk the hei an a vlog dawn he tha lutuk zawk a fiah hle. Hmunah General Sanga Charity Group te hmalakna in. Mizoram chhung leh a pawn te pawh aniang chu a mamawhtu leh a duh apiang tena Pathian an pawlna hmun lo ni turin Pathian hmingin ka hawng e. E hei kan icon te eh enge in hai em kalkawng te a khu tiang vek khan harsatna ten tawk em bike nang tawk hran lo a maw mahse Kan driver erawh chu khalh chak mah. Aw driver hi tlei ro tlat a. Khalh chan A ni tir le. ve chho a nia. Vawiin hian i tu tu te nge rawn tawiawm thei cheu kan nau hi. Umm Samson a nen kan pahnihin icon bik atang chuan. In ti tha hle mai. Samson a nen PK a icon atang a ni. RS a a chhe lo hle mai vawiin chu. BK a a mawi a mawi hle mai hei. Mizoram nula leh mipui ten Mizoram pawn atang pawn a kan duh rawn te kha vawiin chu an bulah kan han awm thei a ni a a nuam dawn na hle a ni a pui viau viau dawn a ni vawiin boruak hi. Thian pa piang te tawngkam khan la leh zawk thin a viau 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 dawn hei hi an biakin chu nia thar khawp mai ruah tham loh kan tiang chi kha a nia vawiin hian hawng dawn ni saw cheh chah tur ribbon te kan hmu thei anga ti tha khawp mai. RSa charity group te leh Zoram mipui tam tak ten sum leh pai tha leh zung kan lo suang tuh kha takin kan thleng dawn ang khawp mai tunah hian a kan la thleng kim lo deuh a boruak vel kan han vlog lawk a ni tih kha kan han sawi lawk a ni. A khung khu a inkhelhna tur field ve deuh a va nih hmel ve tiraw Laizawl duai mai a motor ngawt mai a khat a khu. Taksa leh thlarau a damna an channa tura he field hi an duan a ni. A tha khawp ang hetah hianin exer tha tak tak te an la ang a nakinah chuan Mizoram Pro Volleyball te pawh la rawn chhuak lo ang tih sawi theih a ni lo. Chuvangin he thil hi khatiang ngaihtuahna tam tak tisa leh thlarau lama chak tharna tura an duan a ni tih kha kan han hre dawn ni aw. Mizoram a thawmhnaw tlawmna hmunpui ber tih a chhal ngam Joe and Joe Shopping Centre Falkland East ah bungraw chi hrang hrang a thleng thar leh ta chur chur mai le. China leh Korean jacket sial tak tak, semi winter jacket, Nipui leh fur chhan lai pawh hak theih chi te pawh a thleng thar leh ta teuh mai le. Tin naupang leh puitling thawmhnaw quality tha si tlawm bawk siin sales an kalpui chen ta. Kal hmasa sa te vah neihna hmun tur Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East pan ve vat rawh le. Phone number, 9612507530. Umm hei kan icon te. Enge in hai em kalkawng te a khu tiang vel khan harsatna ten tawk em bike nang tawk hran lo maw mahse kan driver erawh chu khalh chak mah driver hi tlei rawl tlat a ani leh vawiin hian i tu tu ten nge rawn tawiawm thei cheu kan nau hi Samson nen kan pahnihin icon bik atang chuan inti tha hle mai Aresa a chhelo hle mai vawiin chu BK a pawh mawi a mawi hle mai hei Zoram nula leh mipui ten Mizoram pawn atang pawn a kan duh rawn te kha vawiin chu an bulah kan han awm thei a ni a a nuam dawn a hle a ni a pui viau viau dawn a ni vawiin boruak hi thian pa piang te tawngkam khan la leh zawk thin a viau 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 dawn hei hi. Biakin chu nia thar khawp mai ruah tham loh kan tiang chi kha a nia vawiin hian hawng dawn ni saw chehchah tur ribbon te kan hmu thei anga ti tha khawp mai R_S_A charity group te leh Zoram mipui tam tak ten sum leh pai tha leh zung. Kan lo suang tuah kha takin kan thleng dawn ang khawp mai. Tunah hian a kan la thleng kim lo deuh a boruak vel kan han vlog lawk a ni tih kha kan han sawi lawk a ni. A khung khu a inkhelhna tur field ve deuh a va nih hmel ve tiraw Laizawl duai mai motor ngawt mai na khat a khu. Taksa leh thlarau a damna an channa tura he field hi an duan a ni. A tha khawp ang hetah hianin exer tha tak tak te an la ang a nakinah chuan Mizoram Pro Volleyball te pawh la rawn chhuak lo ang tih sawi theihin lo chuvangin he thil hi khatiang ngaihtuahna tam tak tisa leh thlarau lama chak tharna tura an duan a ni tih kha kan han hre dawn ni aw. Aw hei hi ah helai awm te an chenna ti mai ang in pakhat a nia khu khu an biakin hman lai kha a ni khu tuna a var kan hmuh hun biakin hman lai kha a ni vawiin hian khi motor rawn thleng nguai nguai mai an la rawn lut thla zel a he lamah hul hliap lamah kan hotute an thu thap bawk a kan han fang kual dawn hei hi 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 in bangah pawh hian an tar a biakin thar thlalak te chuan hei hetah hei an ui te te hmel tha hle mai chuan heng hi eng in in nge pawh ka hre chiang lo nang a ka han fang kual zel ang a e hei hi kudam a nih chu store room kan tih ang chi kha hei e chi hrang hrang rawng te a bur pawn ngah e volleyball net pawn nei tawh a nih hi an beng tep tawh ang a sawi ang khan khulai volleyball court atang khuan tisa leh thlarau ah damna pro volleyball pawh an rawn chhuak lo ang tih kha sawi theihin lo a ni aw helam hi ei rawngbawlna choka lam a ni a rawngbawltu te pawh an awm mial mai bel pawh lian tha e vawiin chu hi. Chawk vut vut hlawm mai hei thingpui lah duh hun hun a in turin tiang khan ti mup mup mai hei a uite hi ka lawm zawng ani kei a lo awm zel mai nuam ka tia. Chuan a kal fang zel ang saw saw an dil a ni a sangha sangha te pawh a awm ve a ni tah sawn chuan saw saw lah sawn in tawngtai na kan tih kha a awm bawk a tawngtai na in tawngtai na kan han ti tawl a tawngtai na in a ni. Chuan hei he lamah kan hotute an thu thap bawk zel a, kan han lut kual zel ang a. E kan pui sui khawp mai hei kan hotute an thu thap mai nakinah biakin chhungah te program te kan rawn ti ang a kan thei ang angin. Aw sawtah pawh saw saw bel lian pui mai an chhuang bawk a eng nge ni saw saw an chhuang khu vut vut mai bawk a an sawi tawh ang khan khu khu volleyball court khu hma eng a. Hma enga rawn thleng leh ta youtuber ni bawk zai thiam ni bawk a rawn thleng leh chiah bawk hei car nalh zet mai a rawn lut thla leh a thleng ruih ruih mai chuan hetah hei kan hotu te uai uai te an ei a uai uai te lays te an bawl an ei a umm. Lang vek ang aw vawiin a kal zawng zawng chu tiraw in chen na rei tawh em rei lutuk lo e eh a ni maw eh he hei hei hi hei an tuikhur te hi nuam reuh han in bual pup pup nan te pawh that hi mawle eng bual dawn man le tun nei nuam si a hei rawn haw reng bawk a pipe chhuak kan ti dawn nge ni pipe lut chuan biakin chhung hi kan lut leh ang helai an biakin hman mek an hawn hma a ah an biakin hawn hma ti mai la hei hi tun atang chuanin biakin an hmang tawh dawn lo nge ni. Saw biakin thar kan nei tawh si a aw aw hetah hian ah hi tate leh Samson an lo thu dun leh tawh a hei a hei Samson a Samson eng nge i ha em in motor chuanna te lo lo e aw i rui lem lo maw ka pian nu lama ka lo lo pum leh tang pawh ka lo awm miah lo maw aw Eh, ani chu aw tung aw arbia arbia eh ani maw ave kan ri kan ri thlarok rok mai changkara min phura ani chu a hnung leh hmai carton sek mai ani maw tiro hei a hnunga a hnunga le kei le ubi ke kan thu maw aw ten rui em hlawm ana kan thian te hi aw he hei aw hei pavalaya pavalaya lo thleng a chuan in rawn ai in rawn thleng chau mi ani leh vawiin ni hian Thil zawh lawk che ka duh eng nge ni? Enge pavalai an tih na tlat san hei tleirawl kum 20 pawh i tling tawh mawni tih tur vel kha ni pavalai an tih na tlat san che hi an sawi teh. Kha kan kan lam na kha aw i Zoram pavalai te tih hla kha nia kha music kha ni maw chuan Pu James a khan a react na khan i pavalai a pavalai a a ti ti vang khan mi khan an lo hre ve. Ve deuh a. Aw. Valai a kan ti ta daih a ni. Ani chu kei pawh hma zah khan ka bo lutuk a. Khawnge pawh valai a chu ka ti a nang mah khan kawk ta daih si. Hei bialnu pawh nei tawh man le tiang rual vel kha pavalai a tiin a lar daih. A lar chhan pavalai a rawn chhuah chhan kha a sawi a ni. Hei unaupa rawn thleng bawk. Enge unaupa nge in lo kal? In rawn tluang maw? Chuan in hai eh kei pawh kem riat ka va tlan tawh alawm kal hmasa kha aw chuan engtin ei sang box te chu rawn keng thei em engin nge rawn keh eh ni zah rawn dah dawn maw ka tia keimah te kha khu lamah an kal bawk sia maw enge ni kha picnic spot kha kan zuk stream a kan haw tlai lutuk a maw i rawn dah thei chuan ka tihna chhan kha i hrethiam lo tih ka hlau a ka haw lam kha kei chu putah khan nge a ni aw hei motor pawh a tling mial. tawh mai a vena vena han ti ila hei volleyball court tur te a ni a saw a piah sawn football lampang tur te a ni khi an vat duai bawk a hei biakin tur chuan hei hetah hian kan hotu te an awm zel a hei hi aw hei hi helai home F_O_C father ah coat var ha hi a ni a eng nge vawiin in lo inpuah chah na te ah in hau tak em ti mai la in lo inbuatsaih nasa em. Aw buah kan thei ang tawk chuan kan inbuat buatsaih nasa khawp mai hau tak lem lo e. Aw a nih tak chu a ni le helai hian eng nge nangmahni chhungkua hian Eng zah nge kha tunah khan member ni lai cheu kha? 80 kan ni tunah tak hian. Aw nih chu. Nge naupang lam nge upa lam nge an nih hlawm? Aw kan inpawlh. Aw. Kum 11 atanga kum 70 pahnih kar kan la ni reng. A nih chu inchhungkua chu kum a inthlau hlawm hle tiraw. Nih tak chu. Enge ni vawiin helaia an biakin rawn sak a charity fans te leh Zoram mipui tam tak tena eh biakin tha deuh mai rawn sak ah hian enge thil han sawi zawk duh te nei em? Aw sawi tur a tam khawp mai eh chutih rual chuanin kan sawi seng lo vang a a khaikhawm nan chuan Lalpa kan lawm e tih hi ni tak mai a ni Lalpa kan lawm e tih hi ni tak. Eh ropui khawp mai ni e. Chuan a ni leng tinge kan ko ang che kan father chu. Pu Joseph min ti. Aw Pu Joseph a. Hei chungah kan lawm lutuk e. Aw khi pawh le. Awle. Hei e vawi chu kan nuam hle mai naupang pawh hi nuam an rawn ti hei an rawn kal theuh mai aw hei RS a ten thingpui an in zo Samson a nen an thu dun hei pavalai a pavalai member a la ni lo ania mahse Lang chiang ber dawn Pavalai a ni na Pavalai member la ni miah lo ania bialnu pawh la nei lo ania aw a Pavalai ni na chhan Pavalai a ni na chhan kha a rawn sawi a hei hetah a rest a umm hei hat hat mai sawtah aw Samsung a. Chuan khan lakpui char char bawk a mek a na. Khalai zema bawk a i i kal phei vel kha a chhuak tep tawh aniu. Mahse an lo pawh vel kha chu chi lo maw ti lang lo mai let lo a fans fans ruh kawl tak tak ten a resa tharum tak mai a lo pawt mai chu a pui teng teng a ni aw e hei Samsona Samsona hi lak ber tlat zel thlen chin te hian an lak pui char char mai a. Aw hei hetah pawh rsa thla a la leh tawh a ah tunah hian program program la tan hma a something ang vel kha a boruak velah kan lawm mek a ni tunah hian darkar reilo te ah biakin hawn program hi hman tur a ni tawh a a chu chu. Boruak relax an tih ang bawr vel kha a ni vala khui char char ro hei in chan lai khan va ti char char ru aw Aw hei RS an a vlog a vlog na tur hi kawng maw inti lang lawk the hei an a vlog dawn hei a lai thei ang vel hian an lang lian deuh lo bawk a chuan lan pawh tiraw e rawn thlen bel ruih ruih reng motor RS an aw a a vlog duh aw a vlog duh bawk sia A vlog du bawk hi thlalak ngai thlalak pui a ngai bawk sia. RS a vlog hi kan vlog chhawng ang. RS a vlog hi kan vlog ani. RS a vlog hi kan vlog chhawng. A tha dawn. Tira mai kai a kan ti ang. Tira mai kai a kan ti ang. Oh. Nia a stable tha kha tro. A lian bik le mai ai thil chu a tha le mai a ku. Mà sẽ a zoom về thì a zoom về thì mò ê chả liên tục rồi à phía lé à pui miền miền lé mà vẫn chưa ăn uống liên tục rồi ngót thì gì nhỉ nhỉ mấy ê làm sầu có làm sao sao sầu ca thính quý lệ chẳng á đủ ta anh lái po in mấy thì à ôm nút mấy bốc à Ô hay hi cá chuyện được tiếng ăn cổ đôn chắc hả? Mò dạ tê à chứ hay cái sợi lông à FOC cái cào chuma cái tàn vóc cái pia bal vik cái nui ô ô nè cái motor mình nor sạc tu dạ tê anh nè hay phanu angai tê bốc in ô angai tê tê cái phun lẹ ít lâu chuông lẹ đuôi em chúng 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 con chuông tổ lắm đấy á mà sẽ càng tăng tổ sim mắc tổ ê chơi nào về tổ xia nor chi tổ đón bốc xì lo chú vàng in ăn đuồm khốp hay gắn kiếm đón ấy ê tha là chả chả ờ nè lạc quý về các đủ điều mấy à ờ ờ cái lạc quý về đủ nè thế là anh thôn lì thì là quá, anh hình thôn đó thì nó mò. Ờ, em là ngар ngар mấy tha tha chú, ta đây sẽ giấu thì luôn luôn bị tha thì mình. Nè, nè. Ồ, ê cả lòng nó tự khôi anh ấy nồng nằng ni, ni sẽ chi bà mò. Ồ, mấy mấy. Ờ, cái edit thì để đó chứ nó ngày ngày khác upload đúng không? Luôn ngày phê phê chứ lồng đón. Luôn ngày phê phê chứ nó. Tiếng bụi rồi, in lầu kia là gì mà, vẫn nuông đón về kha, ờ hay hi, cái máy này mà nè, thì dai thiểm này bọc, YouTuber này bọc, anh nè, cho nên, à channel hi, ma eng official, ma eng pachu official channel, anh nè, in lâu lù sáng á, subscribe hết lâu, mẹ kêu này mấy, cho nên share te po hello share ti khala zika tia group vela va share phei khan mai a zong zong hello ti sak vek don nia hei voin nia helai FOC hian an nu pain an kal thap ani chuan hei thingpui an lo dawng bik bik ta aw e hei he lamah thingpui ruai a pui a panga lian a te in kan kil mup mup phawt a. So so ta son thingpui ruai an in tlar phei ani thingpui ruai do tur Umm an rawn intlar phei a thingpui ruai thingpui ruai the tur. Chhang chhang pawh a thahnem khat e hei he an chhang siam hi chiang deuh hleng a la lawk a tui hmel tlat mai chuan hei a buaipui tu te ti tawh na ang aw. Chuan hei hetah hian a rawn tlar phei a an rawn indawh phei zel a. Sawtah saw tlar phei nguai mai a sawlai in var kan tih saw biakin kha a ni khi lai in cross lang a lang det det saw biakin thar tur chu a ni. Aw helamah kan hotu te kan insiam tu te in buai em hotu nu buai lo ve kan buai lo ve enge Mi engzat nge kan nih thei awm ang te hi hre thei em? Ka hre thei tawh lo reng a tunah chuan maw? Kan pun belh tual tual set rawh. Nia an rawn kal belh zel bawk sia. An tha hnem hei lawmawm lamah ngai ang tiraw? Lawmawm lamah. Aw he buai khawp mai khawlum hnuaiah an thlan a dir zawih zawih chungin kan ei loh kan puar loh an hlau a ni kan hotuten hei he lamah. Thil chan ngar khawl an awm a chuan he lamah hian hei chhang a hma hruai ti maw aw eitur hma hruai thingpui ruai rawn tlar phei mup mup bawk a mek a na vawiin hian engzah nge kal pawh kan inhre kim hlei thei lo khi an rawn thlen belh zel motor khi tunah pawh hian an rawn tlan thla zel a. Saw motor nal tak tak motor nal tak tak an rawn lut thla zui zui reng mai a ahh a nuam khawp mai kan phur tlang. Aw hei tunah hian biakin hi la hawn a la ni lo a a hun tlem te chu a awm tawh a a chhung hi kan han ti lang hrim hrim ang aw beisei aiin a kal rin aiin an lo sa tha hle mai khi ceiling te a nuam a ni hei thutthleng pawh engemaw zat lo hung thup tawh mai a tun atanga rei lo te ah hian hemi hi kawngka pui hi an han hawng ang a chuan vawiin hian RS a hi a thian te icon pui BK leh Samson an rawn tawiawm tih kha kan han hre tawh a sin pawh khan ni e he lamah kan hotu te an awm a hei a kal zat awm ang hi unaupa chhut thei pawh ni vak tawh lo in ka hria tawh nia za chu kan chuang dawn ni hi za chuang kan nia aw motor pawh a tha hnem e a mawi hlawm si tawh nal tak tak ding fur tawh mai a ni e two wheeler pawh engemaw zat A ni hetah hei Samsona pawh eng nge ni vawiinah i zaina ang thil va kha in nei dawn em? A nei lutuk lo a mahse fakna hla pakhat vel te chu kan sa ve ang chu. Aw e he ni e a dik chiah a nia vawikhat theuh tal in zai thei ula tawh ang. Ni e an zai te an zai lo te pawh kan hmu chak vel vek an thu mai mai an ding ah an kun an zung lai te thleng pawh kan hmu a chak a chak awm rum rum vek a hei hei motor hi kan ti lang lawk ang hei a tam a tam hle mai a khu USA motor thlan mual ang mai kha lo mawle tar thup mai lo mawle hei two wheeler pawh chuti tho pui tak a ni. USA motor thlan mual tih kha han search ula Mizo pa in a enkawl lai vel kha a ka te deuh hei car nal tak tak Mercedes car te pawh hial lo maw leh theih tur vel a ni. Aw hei hi ah hei hi han ti tawp mai la. RS a icon a rawn nih dawn a a rawn thlen na aw a ni a chuan engtin nge kan koh dawn che unaupa? Aw ka hming hi Pu Lalthuammawia Ramhlun Vengthar ka ni e. Aw chuanin khami icon ah khan icon a han tih khan RS a kha a rawn thleng tiraw? Aw a rawn thleng. Aw chuan a ni leh engtin nge chhungkhat in ni nge engtin nge a rawn thlen dan? Aw RSF nena kan inchhungkhat dan hi kan nu hi Tuidamah Middle School head in a zawm a. RS hi class 5 atangin class 8 thleng a zir a. Aw a zir tir chhuak thlap a. Tin chu mai bakah an in opposite ah hian in hi a luah a. Aw RS hi a fel em em mai a. Ani hi kawng engkimah aw kan inkim a ni a. Kan nu amah a reh ngam loh pawn lo reh a pui thlap tur hi a ni a. Chuvang chuanin aw. A fapa bik bik a lo ni chu tiraw. Aw kan fapa dik tak. Ni e ropui hle mai. Kan unaupa te hi RS a Mizoram icon an rawn ti a. A tawngmawi lo sila. A mi pawn kan la hriat lutuk lo lai atanga an fapa lo tuam hlawm tu leh lo thleng tu lo dawng sawng tu a ni. A ni hi ramhlun lam tiraw kha in ni. Aw e i chungah ka lawm lutuk e. Keini hi ramhlun veng thar kan ni a, an rawn thlen pawh khanin icon a awm tih pawh kan lo hre lo a, keini nupa tak phei chuanin. A ni maw? Aw kan lo en lem lo a. An rawn thleng rawt mai a, an rawn thlen khanin. Ar ar hi ka lo tal a, a phuar u ka tian an han phuah nghal chawt chawt a. Aw tikhan aw a zual hi a zam em em mai a, a fel a. Aw tin a rilru hi tha a, a taima a, a zuan zang em em bawk a. Aw engkimah hianin mi hi a pui tawp tawp zel. Aw hetiang in van nei bik in thleng fuh Fapa rang ka chak lo thleng a ni ringawt alawm tiraw. Hetiang dinhmun an thleng te hi kan lawm tak zet zet a ni e. Awle i chungah kan lawm lutuk e. Sawi tur pawh tam deuh a lo awm dawn a mahse nakinah episode 2 te pawh kan la rawn ti mai thei a. An inah te pawh kan la len zilh rup lo ang tih te pawh sawi thei lo a. Ni e chu an fel zia chu in hria maw? A thlenna. Te pawh an thinlung leh an rilru kha inhriatpui anga an fel zia duh hun hun an rawn leng dawn nia ti nghal mai ni. A thawmhnaw teng te pawh aw kan inah an room ah a la awm thlap a la inkhai thlap e. E tunah a la inkhai thlap maw? Aw a la inkhai thlap e. A nih chu aw a tha lutuk e. Ni e. E in chhungkaw in damna hriselna Pathian zarah a lei lam malsawmna A taksa lam damna engkim a lo chang vek turin lo inchhungkuain mal duhsakna ka hlan a cheu. Aw nang ni pawh le. Aw le. Hmunah General Sanga Charity Group te hmalakna in hmunah bik in hun a ni dawn a ni a, hei a lawm hle in ka hria a, tunah rih chuanin thuma leh thunawi lutuk kha neihna hun pawh a ni chiah lova, chuvang chuanin tunah chuanin tlangval General Sanga bik in hunna hun te nei turin kan sawm ang a, chumi zawh lamah chuanin bik in chhung lamah leh helaiah pawn lamah te a chhung lamah te kan leng dawn lova, a tul ang angin program te kan hmang chhunzawm chho mai dawn nia. Aw tlangval General Sanga i lo sawm ang. Aw aw ho father te kha lo hnai ve sela. Aw ale hei vawinia hmasain biakin hawn program hmang tura helai hmunah heti zat mai lo kalkhawm vai hmasain lawmthu an sawi hmasa a. Tichuanin hei venia helai hmunah Family of Christ biakin hi Mizoram mipui te leh ramdang ramdang ram pawn kan tih ah te Zohnahthlak mi hrang hrang awm tena chumi Pathianin chu mite kal tlanga a rawn sak chu a ni a, chu chu helai hmunah a hawnna program kan neih turah helai heti heti zat mai no kal avangin lawmthu kan sawi a ni. Tichuanin Family of Family of Christ helai hmuna biakin hi Mizoram chhung. leh a pawn te pawh aniang chu a mamawh tu leh a duh apiang tena Pathian an pawlna hmun lo ni turin Pathian hmingin ka hawng e. Biakin chhung lam kan lut tawh hei. Hetah hianin ah a han chhuak phei dawn a keini mipui ah an awm nual a. Aw biakin chhung lam hi kan duh tawng atanga la hranin a rawn ti leh. Bal reh thei lo, i inchhung leh thawmhnaw kai kha i ning thin em? Lungngai suh, Joe and Joe te chuan insukna detergent powder chi hrang hrang, orange leh lemon perfume rim nam chem chem, heng Ultra Wash, Power Wash leh Starlight detergent powder te an siam chhuak ta chur chur mai le. Chu mai a ni lo, Joe and Joe toilet expert, Joe and Joe dishwash leh hand wash, Boss scented phenyl leh Jolene glass cleaner te an siam chhuak chur chur ta. Kan thil siam te hi a chak tha in chemical ratio dik taka siam an ni e. Mizorama siam kan kut chhuak ngei a nih avangin company dang zawng aia profit tha zawkin kan pe thei bawk. Joe and Joe Shopping Mall, Falkland East, near Hawla Park.